A khauh ve. Vawiin hi December vawiin hi January ni 20 2026 a nia December hi ka ti dawn ziah hei lo lamah chawhmeh laiin kan kal a helai pangbal kan chaw a a tak that hmel khawp mai khu tiar tiar mai a na sakuh leh sazu velin min ei sak nasal tuk a hei a chaw tur mumal pawh hi kan nei lo a mahse hei tunah chuanin lo rei tak kan kal tawh loh hnuah kan han kal ve leh a chawhmeh laiin khu a tak tha an lo la zuah hlauh mai a hei kan cho dawn a ni chawhmeh te kan lang a khu lam kan thlang lamah pawh khuan kan nula hruai awm bawk a khu lai khuan ani khu chu kan ti lang lo ang a hmel tha lo em mai hmel tha deuh se chu kan ti lang tur a nia hei tihian kan han cho a nih hi a nuam thin khawp mai hnathawh hi maw. Lo a chawhmeh la tura han kal hrim hrim te pawh hi a nuam em em zel a ni hei. Vawiin chu hei ni a sa khawp mai vawl vawl mai na an rah leh lamah te saw lo vah thar lam tak tak mau tlu duai duai mai a hei keini chu lo te kan vat zo tawh a ram lamah chawhmeh la in kan kal a nih hi. Tak tha ngual ngual khawp mai sat bung daih tawh rawh hetlai hian paih a ngaih tawh ka ring a chang tawh ang kan cho teuh dawn aw kan cho teuh vang a sei tha hle mai tak tha tak pawh umm tihian pangbal hi kan sawi a a kung hi kan sawi a a zung kalna awm hi a hriat ve mai zel a ni tihian maw kan han sawi ang a sazu leh Sakuh hian an tlan nasa lutuk a maw duh ang hianin a rep tur pawh hi kan nei thei dawn lo ni hi pangbal rep te hi tui ve riau a tian kan han tan chhum a kan sil fai vek a kawr kan kheh a nisa kan pho ro a a hlu ve vet vet riau a thingtlang angah chuanin pangbal te hi kan rep nasa thin a ni. A then te chuan an an zai hlep a a then te chuan sin deuh deuh ten an chan a hei alu chan ang mai hian chuan chawhmeh kana te kan hmang ve leh thin a ni a awm hmel em a awm hmel em kha kha a ni em. Aw zung kal kha hriat a har a kung hi a te bawk a ni tiraw a bakah thlang lam kha chu sakuh khan an ei lo maw kan tia an ei hrim hrim ang a awmzia kha. Mau mau bul awm zel a. Umm mau zung kha a tam lutuk a. Khu tikhuan khung lai te pawh khu kan chawhna a ni lo nia sakuh leh sava sazu ei na vek a nih khu. Helai mi pawh hi sawi leh chin a lehlamah hian a awm ka ring tlat lehlam chiah nei a an cho ve leh chin ange helam pang hi helai hi lalsa in ti chhin teh hei chu lehlam pang aiin a awm chiang ka ring lehlam aiin a awm ngei ngei ang awmzia kha maw le hei kha hei hei a kalna a hriat lutuk hei helaiah hian helam aiin a kal phei aw tlai khan a bul khan cho lang la. Tan daih rawh umm. Lo te pawh a chul rap mai hei an kasa te pawh no nalh thin tak tak kha ania mahse tunah chuan an ro zo vek tawh a nih hi khu thlam pawh kan thleng tha lo ang thlamah khuan riak tumah an awm lo a a then hian lo an la vat hlawm a hmun dangah mual dangah an kal leh dawn a an insawn leh dawn a ni khung lai khuan buk ruk kan awm a khang ho zawng zawng kha hmun hrangah kan insawn darh vek tawh dawn a ni hei kan nuthlawi hruai nia an pa in mahni khanin lo va chhuak mai rawh tia hei a chhuak zuai hei tunah hianin i chau em eng chawhmeh ngei lak. Hmarcha te. Hmarcha pui awm em? Awm hlek e. Eh. Hei ani hian chawhmeh lo zawng char char a keinin pang bal an cho dawn a ni. Ipte kha lutuk a ngaihnawm. Ka ipte a thla dawn nia. Aw. He hei pang bal. A lian tha khawp mai a thau tha khawp mai khu chu. A rohlu kan chhar. A mawm hlap ang a. Ngawr aw chan bung ila tah hian. Ela tan bung sui ti bung te kha lamah khan tian cho tawp rawh. Tiang ka ti. Aw tan a ngai ngei ang kha chu. Ngai dawn ni hi. Lian tha khawp mai hei. Engmaw i zawn leh dawn? I bawk bawn. Ka bawk bawn maw? Ka zawn sak dawn che. Aw i va han fel thin em ve aw. Ka ipte hi ka ah tir dawn a ni. Thil rohlu tam tak ka ak a. Ka khup hi nan maw? Aw. Aw eng nge kha chaw tih ah Mahluni awmna kha khua kha. Aw Mahluni pangzawl pawh kan ngai hle mai. Khu khu lai khu i lo i thlam te. Umm. Kan ngai thin hle mai che Mahluni Pangzawl nuthlawi kha aw Pangzawl nuthlawi Mahluni kha kan ngai thin hle mai che hei i sul hnu mei anga dai ta a nih hi vawiin chu thil bul bal chaw deuh ngur ngur mai a ni thingba hi chaw tur a awm ang em aw kan ti a hei hei an lo cho ve thin a midang hian marawh chu pawi chuang lo hei kawngpui chhuah dawn a nia lui a kal te khuan an hah hian rilṭam hian an cho ve thin a a tha riau a hei chaw tur hi a la awm ang emaw kan zawng ve leh chhin dawn a ni heng lai te pawh hi. Thingba te hi tui ve teh mai nia thlum vet vet mai ni eh tan daih tawh rawh khatiang anih chuan a va lunglen thlak ngai vele hero lunglen thlak hle mai a. Si van sang han zai vawng vawng mai se eee a va han lunglen thlak ngawih ngawih turu em heng lai te hi aw engtik khaw tikah nge kan dam anih pawn kan neih leh ang hriat tawh si lo a maw. Thlai te pawh an awm tawh meuh lo a ni chu khu lai khu thlai zawng mek a hei bete te pawh puitling lo tura kan tih kha i lo puitling ve leh a nih hi tun hnuah an lo ang e chawhmeh bai a thlak ah te hian tui hran pah ve hrim hrim a maw. Baiah hian kan thlak a zawr hniang mai a tui em em mai a ni hei tiang tlem te te hi ni tawh mai chu a chawhmeh kan lak chuan chawhmeh awm tawh tiang tlem te te hi kan la khawm a kan han bai khawm ve leh maw chawhmeh tui tak a chhuak tho e a cho lian thei khawp mai helai hi pangbal cho deuh ngawr ngawr kan ni e kan chawhmeh zawng hi kung ange ti zel te a la tak viau lo maw. Hai khu bawk sia tak vak tawh lo e an cho hnem tawh hle mai la tawk lo deuh ang pathum in chan tur kan nia a zawng leh teh. Tha awm ngei lawm. A rim hriat thei hi ngai a. Umm pangbal a chawh dawn hian rim a hre deuh thlap thlap zel a ni. Pangbal chawh expert a nia. Mahse hei chu pangbal ni lo. Umm kha chu pangbal ni lo. Thawh sing a nih kha. Lei ro chu a nih kha. A rim hriat loh chuanin zawh ngawt chi pawh a ni lo pangbal chu maw hnim thet thet hi ngai thin. Hei pawh tak fe dawn. Umm tak rawh se. Awm dan hi a hriat mai. Kha pangbal rep tur kan nei dawn lo ka tia ka lo buai hman hman nen e. Rep tur chu kan nei dawn a nih hi hei. Pangbal. A rim hriat theih ngai. A rim hriat theih ngai a. Rim hriat chak ang a te ngai ve a. Chungtiang ni loh chuanin rep tur hi hmuh har thin. Pangbal hi kan rep dawn lo ni tun kum chu ka tia ka lo lung ngai khawp mai a thal chawhmeh tur. Amaherawh chu hei a rin aia tawp hma thei riau tiraw a lian tul a. Nge i cho thiam zawk nge ni kha tikhan a ni nghal ringawt zel mai a a thui ngai lo riau. A cho tu hi zei hi ngai ve maw rilru pek te ngai a tak tur chu. He lamah pawhin a awm lo thei lo i sawi khan kha i hmuh ang hei helaiin a kal phei i kawih thlak chiah khan. E chu thingpui a ni lo maw a ni em ni lo thingpui ni lo e hawn daih chi a ni kha kha chu chawhmeh ah. Hei bawkbawn kan zawng a a rah hi hei en mah ula a vuai chin chen tawh mai a maw he khu khu lai te pawh khu la rah khu hei heng lai te pawh khu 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 lai pawh khu dil te tiat vel lek lek chu rah khu. Hei tian a raih hei heng lai te pawh hi khu khu lai pawh khu a til te tiat vel kha tui daih zawk lo mi kan ti mawle nia ni sa bawk sia hei chawhmeh kan zawng a ruah chu han sur se chu a rah leh duh viau vang a mahse. Sur mai hmel bawk si lo maw tian rah hi hei a vuai a a ro a tikhuan a awm zek zuk tawh mai a ni a puitling mawh tawh tun ang a ni sa chuanin thlai rah hrim hrim hi umm loh tur a awm tawh lo a nih hi hei helai hi pakhat chu ka hmu a a thip ve tawh maithei a ni thip te pawh hi maw. Bawkbawn hi mahse khu a nget a mahse kan chan tawk tho a nia tiang pawh i nget mahse a zat ve hi lo that takin kha a tha ang em a that loh chuan paih daih mai rawh hei sam tawk a ne awm ve nial kha vawi khat ei theuh a kan hawn te chuan tha a ni mai lo aw kan chho dawn a ni. Hei a lunglen thlak hle mai thin a na lo te pawh a hnim vek tawh a tlang sam hei par vuk mai a maw lung hi leng a ni thin a na lo lam han kal hi chuan kei chu ka lung hi leng thin a chul han kal hi chuan mi lungleng mi tak mai hi ka nia amaherawh chu a hun lovah chuan ka leng bik chuang lo a. Ka lung hi leng thei em em mai ni khawtlang lunglen an tih ang hian maw chutiang loh ah chuan a leng bik em em chuang lo ka haw ve leh si vansang ka ngaithla ang a aw rit ret hi maw ka ngaihno hi a bei tlat. Hera sawhthing te kan la chauh anga kan la kal dawn chauh a ni kal phei chu amaherawh chu chul rama lo chan tawh hi chuan lunglen thlak thin a ni khi khi lai khi a la cho tur tur mai khi. Umm. Umm. Ka khup ruh na hi lo mi zo thin lo va. Tige in pai zawh nel nel nen nangma zawh lo che. Pete kha dah hnan su thun teh kha bai a thlak ah tui lutuk. Tui e a ka tiang zat vel bawk kha saum kan thlak leng a e saum nen chingal nen a tui duh lutuk. Chu tam tawh hle mai pardi hi ka la rep miah lo kei hi takhan ah pawi hleinem aw hawn ve hlek chu ka ngai dawn a ni aaa aw put ila. Hei thingba an cho ve leh thung ang e aw an khi tha khawp mai hei tiar tiar mai in maw tlai hi thingba te hi tun ang chul ram kal chuan an cho ila thum tui duh em em a nuam ve a ni thingba la sai kha bawk bawl kha ngaw rawn nakinah kan siam rem dawn nia lo la chawl ru thingba hi kan cho phawt ang e. A va han tak dawn em ve aw. A chhia chiah min pe phal dawn ni maw chu. Um. Ba. An ei ang. A va te ve khi na sat sat ne. Chul ram kal ti nuam tu te ni ve thing ba tei maw. Chhawl han hal te hian thlum tui em em mai ni thing ba hi chu. Het. Hei a chhuak hlei thei lo hetlai nau pua leh nghal a na ka sawi hian awmzia awm tlat lo ka thin hian a chur dawn lo thin tih ang hi chu maw kei ehh cho zo tep. Kan cho chhuak ta a nei sawr sawr dawn a ni tui viau ang aw a khi nasa lutuk khik pawh mahse hei rin ang a lo ni tlat lo heng lai hian khi nasa deuh han awm se a tha tur a nia lut tiat tiat te in cho chhuak ila nia thlum lo duh te tak te mam pil pel hi ni se thlum duh thing va chu hei kan in la teuh tawh mai. Ang king ang. E cho lo. Hei ro. Ha. Hei. Ha. Um. Ha. Hei. Ha. Hui. Ha. Um. Ha. Kha. I vel dawn in a kinah. Thlamah kan chhuk pheih ta lo va hei kan chawhmeh lak hlawm a nih hi. Rice cooker hei pahnih chiah ka la nei. Hei rawh. Hei Hei. ka ei tur ken ka la eng ka eng Helai hi Nei bik lo bawkbawn a. te. Hei lo. Rice cooker i keng maw? Aw hei rice cooker. Eh. Hei rice cooker a keng kan ei dawn a ni. Tui kha ka nei tawh mai hei. Tep te khan a awm teuh. Tui chu. Umm. Hei tlai pawh hi pangbal. An la teuh a ni hei. Pangbal ringawt pawh man hla lawm. Hi aw cho tupa pangbal nei tupa a nih hi. Aw helai hi hmarcha te a nia. Chawhmeh pangbal naute. Umm pangbal naute. Lo pawh ve zan mai. Helai pawh hi kan thing ba chauh khan hei nau pawh bawk a. Nau kan pawh deuh reng mai. Nau kan pawh deuh reng mai. Hei kan haw tawh dawn a nih hi. Hei tlai pangbal te khu bawkbawn sawh thing tih te tlaiah hian bawkbawn sam tawk hmarcha pardi leng ser tih te hei thingba aw la khel nuau nuau mai kan haw tawh dawn a ni. Tunah chuan tun kar chhung a kan sabzi tur tian kan bazar a nih hi lo lamah rawh le te pahnih ka in kan ak chho anga umm kan han kal lang e aw kan han chho a khi lamah hian aw mang tha u le aw khi in pa khi um rawh khi lai khi aw hei a chep a chep dawn a nih hi kan kawl bahra hei pathum aw pang bal mawle kan kal a hei hmun thumah a chep dawn a. A inzat vekin le hei helai pawh hi lian deuh alawm hei. Kawngpui kan chhuak chiah a nih hi. E i thiam dan dan khan chep rawh. Hei hmun thumah a chep dawn a. A then te hi chu kan rep ang. Tui viau dawn a ni. Hei helai hi hmarcha khu khu lai khu hmarcha a nia khu khu englo zawng tur thingba thingba chi nih khu tui ngawt ang hei aw seng seng mai na umm tui dawn a ni helai hi maw pangbal.